Aw tunah hian Chhuanthar nula ten he lamah hian bamboo industry lampangah ih agarbati stick siamna an an bei tan dawn mek a tunah hian kan han fang chhin dawn mek a ni engtin tak nge an lo chet inthiar chhin teh ang. Aw hetiang hna hi engtik atang nge bul in lo tan re re? Vawiin hi nili kan tih na chiah ania chuan ih ni khatah hian kan thawh dan a zirin kan her chhuah a inang lo a nimin khan zingkarah kg 50 pakhat kan her chhuak a chuan chaw eikhamah dar 12 leh chanve thleng kan te a vaiin kg 85 kan her chhuak. Chuan a nih leh agarbati stick lampang i tuna in buaipui mek hi engtiang a lo ngaihtuah chhuak nge nih? Pu Remmawia'n min ngaihtuah chhuah sak a nia khutah i zuang tui lama an hotute chu chung ho chu min biak sak a chumite chuan khawl vel zawng zawng pawh hi a thlawnin rawn bun sak vek a hmun leh hma kan nei that phei chuan ih khawl hi a set dang min la rawn pe leh dawn a tuna kan neih sa ho hi set khat a nia set khat dang bakah pawh hmun leh hma kan nei that a mihring ina kan indaih zai chuan a dang pawh min la rawn pek belh zel an tum. A nih leh a market lampang hi eng nge harsatna te a awm hmel em? A market hrim hrim hi chu harsatna a awm lo a chhan chu ih phaia kan hralh keimahni in direct a kan hralh kher loh pawn zuang tui ami te khuan min laksak thei char char anmahni khu eng nge a hmunpui ang deuh a ih Anmahni khuan ih intih lar law law an duh vang keimahni hian zuk hral char char mai la pawi an ti lo a chuan a ro hi kg ah za ania a hring hi kg ah 70 velin a hral char char thei engtik lai pawn a hralhna ah kha chuan buaina a awm lo a ni chu. Chuan a nih a mau lampang hi buaina te a awm thei ang khawi lam atangin nge in lak chhuah? A mau ah hi tuirial lam atangin tunah hi chuan kan la la char char a, a sa tu te hi chuan a la lung ngaihthlak loh a la tam lutuk lak tur la awm char char an ti. A nih chuan a eizawnna tlak hle tur a ingai em? Umm kan ti rigu peih a enge Ih, kum khat kum hnih vel a nih hunah phei chuan hlawk viau thei turah kan ngai. A ni leh a hna hi a hahthlak em? Hmeichhe tawh tan. A hahthlak hran lo, tharum hman ngai a awm lo a mahse ih enge kan hotute tuna mi rawn training mi rawn pe tute na an sawi dan chuan vun leh sam hian a ngei viau lo a intuam phui that chu a ngai ve chu an ti. Chuan a nih leh a phuai leh a bungawi lampang pawh a tam riau mai khaw engtia tih chi nge niang paih tawp tur ang nge. Tunah ri hi chuan khu a kawt tlaiah khuan kan hal tawp rih a, ih Pu Remmawia bawk khan min buaipui dawn a zuang tui lama an tih dan chuan eng nge a meihawl siamna khawl kha an bun tel ta, chumi ah chuan a hnawm hnawk zawng zawng a phuai leh ih a mau bung zawng zawng te kha an hal ral vek ta chu chu ih meihawl ah an chan tir vek a an ni chu an hralh leh a chutiang tur chuan tunah hian Pu Remawia'n dilna min siam sak mek a ka a hlawhtling ngei pawh a beisei awm a ti. Chuan a ni leh a, ih a pangaiin kal ta se ni khatah mau pum eng tlawn eng zat ang nge in siam tawh hman ang? Kha kha kan la chhinchhiah chiah lo a, vawiin atang hian chhinchhiah a tih tan kan tum chauh. Aw chuan hei kawmna hun hun chep tak karah nula chhuan zauin min min pe thei hi kan lawm khawp mai a, a hnenah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e.